kan arpuin khu no te thar lo kewa kan mi te mo ku teng khu ani a kan om nei khopon de hle kan ya kan vok pui poin no te lo nei le pariat lai nei ka pan lo om pui me ka an dom hlom sen ku te Pathian zarah malsawmna kan donga kan rante an phung ve zel ani kan lom khom mai he ta he na pa om boka vok hi kan ule pa na vul ngara ar zo ar nge te poi kan nei nuala atira pahni thum chau ni khatuna chuan anom ve me to anom ve nual to a som don an tling ve to ni ti hian an in thlang phung ve zela hei ni zan lok khan tukin zinga zo ka ding chu kan vok puin no te lo ne ya ei ka pan lo thut chil me ga vok no nei hi care ve an ngai lu tu ka an no em ya an lo thi then ve thina pakhat thi sang sari ve lai ani ve to ni vok hi